Tun hnaiah zaithiam Rosie stocking hak kan ti mai keini a kan hriatthiam ve dan chuan pakhat a rawn post a, hemi chungchangah hian khel zui a hlawh viau nge mawni mipa hian thil hi kan hre lo ve bawk a, chutah chuan comment mawi lem lo te pawh a dawn phah nual niin a lang a, chung zinga pakhat an rawn tarlang chu ka han chhiar a chhuak anga a tu comment nge tih erawh chu kan tarlang kher dawn chuang lo va. Mahse engtin nge an comment a tlangpuiin min an hriatthiam theih loh zia, I mean kan lo hriatthiam loh theih zia kha a lan nan kan han siam ange. Rosie, nula niin ka hria ka pi emaw kual lo mai ang hian ka comment hi hmu ngei se ka duh khawp mai. Keini sawi ve mawi lo kan tawng ve na tur chu ni lo khawp nain ka sawi duh tlat. Ama mimal zalenna chu a ni a, tupawn an emaw kan sawisel thei bawk. Hei hi Western ram a ni lova, Mizoram Christian ram a ni. Chutah chuan ani hi love song lam ni lo gospel hla sa kan hriat leh lar a ni. Gospel hla thut hmun langsar chu Kohhran hi a ni a, Kohhran chhungah chuan Christian ringtu nih dan tur, lan chhuah dan tur mawi kan inzirtir mai piah lamah a takin kan ti bawk a. Ani hi chu Mizo Christian Pathian fakna hlasatu chu a ang lo zeuh zeuh thin e. A nihna leh eizawnna lam atana a lo tul viau a nih chuan thuhman hetiang chuan naupang leh tleirawl limitation lam a lo sang em em. Mila kan duh leh ngaihsan te tih ang ang ti ve zel chak te tan chuan Kohhran bel mi nula zaithiam inthuam dan kawnga entawn tlak a tling chiah lo. Love song sa chu ni se ka sawisel lem lo bawk ang. Eng Kohhran pawh Pathian fakna hla sa leh Pathian thuhriltu Kohhran a engti zawng pawh active atan chuan incheina mawi Mawi ah eng nge niang mawi hnai tawk chin deuh tih a ni ngei ngak a mawi hmang a inti a ah mawi hmang tih pawh a dik incheina mawi hmang tawk chin deuh hi chu a awm sap Christian ho en tawn duak duak a a bak a lang thei tawh lo hemi a rawn la tu ah hian maw kha ti khan a rawn comment a ni chu chu mi tam tak chu an chhan laih laih a a stocking a kha hetiang hi lo awm leh hak leh an rawn te khi an rawn hnuah an rawn sawi fiah leh a thenkhatah chuan in en a vei lampang eh ding lampang khian hmu nga a chung lampang khian hmuh thiam ka ring a khi a chhung khian lum a a lang tlang thei lo a puan chhah pangai a nei a amaherawh chu pawn lamah khian mihring taksa ang khan tikhan a lang ta a chu chu a lan danah khatiang kha lo ni ta chutah chuanin ah khatiang comment ang deuh kha mi pakhatin a rawn chhan letna a khami comment a chhanna ni lovin comment dang vek a mi kan han chhiar leh ang a ngaihtuah hi ti thui ve a. Khawvela kan control thei leh kan control tur awm chhun ni bawk chu keimahni leh kan ngaihtuahna chauh hi a ni. Midang nun dana lo buai ve vak vak hian keimahni chiah kan ha. Kan energy ho lam takah khuaralna mai a ni. A hnam pumpui anga hmingchhiat theihna te a nih chuan kan sawisel ve ngam tur a ni a, chutiang a nih lem loh chuan sawi theih hi kan nei tlem khawp mai. Chhungkaw pa chuan a chhungkua control se tawk viau a. Midang awm dan leh awm loh dan velah buai suh se. Kum a tam ang zelin rilru hi adjust ve tum tur. A u chhuak chin chu ti ve loh mai kha ni mai. Keimah an ni lova, anmahni ka ni hek lo. Ka duh danin tumah an awm dawn lova, an duh dana ka awmna chhan tur a awm lo bawk. Ka chhungkua min enkawl seilian tute an nih lem loh chuan kan chhungkaw tih dan a ni lo tih vel leh ka duh dan ngaihdan a ni lo tih vanga mi nuna thu neih va tum ve phet kha awmzia a awm lo. En atana hrisel lo ti chuan tih chuan en lo mai tur. Facebook hi a toxic kan tih em avangin ka khawih tlem mai chu chu ka tih theih awm chhun a nih avangin toxic post siamtute hnenah healthy post siam chiam healthy post chia siam va siam tur han kan ti thei lo maw post chiam siam tawh turin post chiah a ti na nih khi kan ti thei lo kan tih hepa thil thlir dan hi a hnial duh tan chuan a hnial theih viau lai mah chu mi tam takin a kan mamawh a ni a hming pawh hi kan tar lang a khi chu a tha lampang a ni bawk a kan hriat turah chuan thil hi kan control leh ennawn pulpit tlangah te chuan kan sawi thei a thalai zingah te pawh zirtirna kan pe thei a social media ah erawh hi chuan mi sawisel vak vak a hi a harsa khup mai a fiamthu kan han tih pawh hianin a dawngsawngtu tana dawnsawn mai theih hi awm ve a, a dawngsawngtu in ten an dawnsawn mai theih emaw erawh chu a dawngsawng lo tu tur ina an lo lak nat viau hi awm ve leh thei bawk a, ih engemaw lai khan ka sawi thin a, Pu Sailova khan fak lawk nge, Pu Sailova hi fiam hlawh ber te zinga mite pawh a ni awm e, a chhan chu a lak viau mai a, a hla pakhat Zoram tawng fan fan tih kha Illuminati Satanic message a inzep a ni tih kha fiamthuin kan siam a ni. Chu chu a hei conspiracy theory chu phuah chawp theih ta phuah kan han phuah chawp kan han ti vel a. Chu chu mi thenkhatin an lo va hrilh em maw ni dawn an lo huatpui viau niin a lang a. Amah erawh chuan hnuah amah ngeiin a rawn comment ah chuan a heng te chu huat tur pawh awm loh hi fiamthu thil hlimawm a nih hi ah eng nge niang a siam chhan a hriat vek hi a rawn ti a. A tuartu kha chuan a hrethiam viau mai amaherawh chu a tuartu ni lo hian an lo hrethiam lo thin a, chu chu kan zual ko a kan tia kan ti vak zel a hei hi a buaithlak khawp mai a tawkzik amaherawh chu chumi ni vang chuan a mimal a kha va hauh a va tih theih ka nei chuang lo va a mimal kha ka va sawi lo a tute emaw thenkhat hi chuanin thil kan hriatthiam lo leiah hian thil hi kan vaw vung vak zel a. Example ah Sailo chungchang kan sawi ni chu Pu Sailo maw? Pu Sailo hi Satan hi ka lo mawle Illuminati a lo mawle lo ni reng le tiang em em a a vul reng na chhan hi tih kha conspiracy kha kan phuah chawp kan siam chiam a ni. Chu chu ama erawh chu amah kha chuanin a lo hmu kha chuan heng te chu fiamthu nih hi nuihpui mai mai tur a nih hi lak huat tur awm loh hi a lo ti mai a a hrethiam ta a ni. Tunah pawh hian ka ngaihtuahna ah chuanin Tunah chuanin Pu Sailo hla tih te chu a tha lutuk a, mahse tuna lar mekah te chuan kan hria Youth Icon a kan star te Taitea te RS-a te a bikin an lang sar a, anni hi Illuminati a ni, an hla ah hianin Satanic a in Setana message a inthup a ni tiin fiamthuin han siam tai la, fiamthu kan tih khan hehehe kan ti kher lo nia, fiamthu hi hehehe tihna zawng hi fiamthu a ni lo a, serious deuh a ti si. Mahse fiamthu bawk si te an awm a, fiamthu dan style hi hrang hrang awm ve a, thenkhat chu nui duh miah lo a, mahse an fiamthu tho bawk sia. Chungte ni vang chuan khatiang ang style deuh khan maw ti tak deuh thu tak deuh si fiamthu ni siin han siam lang chu tunah chuan ka la siam ngam chiah lo ni. RS te a chuan chu kan an fans te hi generation thar leh chhawng an lo ni leh tawh a, tlangpuiin generation thar an ni lo pawhin social media khawih nasa lutuk lem lo khawih thiam chiah lo nu leh pa te pawn lo ni ve leh thei bawk a. Engtin nge an dawn sawn ang? An a dawn lutukin ka hria, Pu Sailo kan han tih zeuh khan comment lamah khanin mi kha ah an hau nasa khawp mai, mawl fiam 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 thuna chi pawh a ni loh hi Satan an pang a ni Christian speaker a ni leh nghal a tih zawng khan an rawn ti chiam chiam a, ka ti fuh lo tan mawni chu aw inti hial khawpin ka ngaihtuah a ni amaherawh chu amahina rawn dawn sawn chiah khanin ka goal a taka kha a rawn man thiam niin ka hria, heng te chu fiamthu nih hi entertainment a nia content pakhat a nia tih zawng khan a rawn ti a ni. Tunah pawhin ka ngaihtuahna awm chu fuh chiang lo maw tih hla hi Setana a inkarah ih mipuite Zoram mipuite ih a hneh theihna turin thu a inzep a ni han ti ta ila a reverse a letling zawng ten han play in han ti vel ta ila tih ka chak khawp mai mahse a bawn dawn lutuk a mahse ka la ti tho ang ka ti dawn tho a chhan chu ih helai pa sawi ang deuh khan mi awm dan kan control thei lo a chuvang chu keimahni hi kan pawimawh ber a. Keimahni na kan tih duh leh kan tih duh zawng kan tih khan a pawi eng lo ni mai a, a pawi chinah hi chuan police hian min lo phone vat mai a, tichuan tha te tein kan han sawi khawm a, tiang khan kan ti mai zel a, tih fuh vek theih hi ni lo nia mihring chu maw, kan tih fuh vek ten mihring kan ni nang te maw, chulai chu pawimawh zawk a, a pawi leh pawi loh hi chu police lampang atanga phone call atanga te hian a hriat theih khawp mai a, pawi chin te chu e nih chu mawle kan lo siam tha dawn nia kan ti mai ta pawi chinah kha chuan pawi lo hlir tih vek. Tisual ngai miah lo chu ni dawn chuan mihring ka ni dawn lo, kan ni dawn lo chu chu a pawimawh a ni. Le, chuanin a dawta kan video en tur pawh hi tunlaiah chuan thang thar tam tak zingah chuan fiamthu kan thawh dawn pawn fiamthu ka thawh e tih a sawi kher hi a ngai tawh thin a, chungte chu buaithlak thin a, chuvang chuan a dawt leh mite pawh hi fiamthu a ni e tih kan sawi lawk sang e, chutiang a buaithlak thin khawp mai. RS-a'n A hmeichhe duh zawng a sawi a. Ronaldo nge Messi? Ronaldo! Eeh Ronaldo Messi fans atan chuan Ronaldo duh awm ang e a. Nula samsei nge samtawi? Samsei le samsei nge nge chuan maw? A hmasa zawkah hi chuan football chungchang hi chu ka khel lo ang a, samtawi aiin samsei a duh tlat mai. A ka sawi hian samtawi aia samsei duh chhan hi chik taka han chhui han chhui hian A chiah chu ka thei lo mai la, sam tawi chu a ngaina lo niin a lang a ni. Hmeichhia chu sam sei hnap tura thinlung a dahna te pawh a awm vang te pawh a ni ang. Chuvang chuan a fans tam tak sam tawi si tan sam zuah vat vat a tul ngei ang. A ni lo chuan RS a hnawl zing a inawm tlat mai tih kha a ni. Chuti lai erawh chuanin sam sei leh sam tawi te hi kan tehna zir te hi ni khawp mai a. Hmeichhia te chu mipa in an sam a sei vek alawm tiraw? Hmeichhia chu ka sam aiin in sam a sei tlangpui ang. Mipa sam sei hi han pain an awm ve leh a ti ni leh mai a. Chuvang chuanin a raisan sam tawi a duh lo kan tih khan in lo beidawng ngal tluk ang a, hruiawm in lo ti lutuk ang e. Chu lampang ni lovin a raisa hian sam tawi a duh lo ni lovin hmeichhia hrim hrim chu mipa in kan sam a sei vek chuvang chuanin A duh leh vek si cheu tina nih chu tih kan khak mai nge.